Le, tawngtai nun kan hmang anga chain hi tum an awm lo a, marawh chu mahni chauh pawha hlim tak min awm theitu a ni a, tawngtaina te Bible chhiarna te an nei leh dawn a ni tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu zainah hian hun thawl min siam sak a, lawmthu kan hrilh che a, khawngaih takin Lalpa kan hun hmanna turah hian ropui ber la, nangmah nena engkim hi kan tih zel theihna turin i malsawmna Leh i khawngaihna kan dil a ni. Khawngaih takin kan tawngtaina tlawm tak te rimte min pawmsak a, mal min sawmsak turin i Fapa Isu Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chung kan rawn dil e. Amen. Awle hei zan hi tuman awm lo na a mahnia ha hatia han hun han hman te pawh hi nawm chang hi awm ve thin a ni. Luka bunga chang 12 na kan chhiar ange. Tin, heti a ni a, khaw pakhata a awm laiin ngai teh mi pakhat phar bawm hi a awm a, ani chuan Isua a lo hmu a, lei sin a bawk khup a, Lalpa i duh chuan mi tithianghlim thei e, a ti a, a ngen chiam a, tin, ani chuan a han ban a, a dik a, Ka duh e, lo thianghlim tawh ang che, a ti a. Tih thleng se, kan Bible chang chhiar tak te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan phar tihdam tih kan hmang a, hei. Phar han tih hian tihdam ngai hi kan tam em em mai a, Zainah pawh hian kan taksa dam mah se kan thlarau kha dam lo thei a ni. Chuvang chuan kan thlarau a lo dam lo a nih pawn kan taksa a dam khan chuan dam kha a ni mai a. A pawimawh em em lai chu Zainah hianin tihdam ngai hi kan awm hian ka hria a, hei kei pawh vein lamah te ultrasound ten min han en a, ka phingah lungte a lo awm leh a, chutiang chu nia ka bei a dawng tep thin a, mah chu Lalpan ka tana tha lo turin rem a ruat lovang ka ti a, vei thum vei ruk tun hi lungte awm kan hriat nan tawh a, vei nga Tum nga kha min zei tawh a ni. Chung teng dinhmunah chuan a nia lungawi hi a har em em mai ni mihring nunah hian. I ka nunah pawhin lungawi lohna tur hi zawng dawn ta ila lungawi lohna tur hi tam tak mai ka hmu vein ka hria a. Amah chu Lalpa tihdam nei ka mamawh em em a, chutih rual rual chuan a lo thlirtu te pawhin in mamawh in ka hria a. Zainah pawn hei inkhawm te kan han ti tak zet na a mahse tumah i inkhawm thei an awm lova. Amah chu helai chapel hi a ruak ngawt a awm hi rem ka ti lova, chuvang chuan a khawnge YouTube atang pawn min rawn inkhawm pui a, min rawn tel pui lawm le tih rilru puiin an ti leh a nia, mahni chauh a han beih ngar ngar te hi lehlamah chuan a hah a chak awm loh thin a mahse a nuam ka ti a. Zainain he phar hmeichhia nge mipa tih a sawi lo va, tin lei siin a bawk khawp a, i duh chuan Lalpa min ti thianghlim thei tih ka hria e a ti a, a bawk khawp a, Lalpa i duh chuan min ti thianghlim thei tih ka hria e, mahse Lal Isua khan a lo duh teh meuh mai a lo ti thianghlim a. A lo ti dam a ni tih kha kan hria a ni. Zaina han Lalpa hian a duh chuan min ti dam thei a, a duh chuan min ti dam lo thei bawk a. A duh chuan min ti thi thei a, a duh chuan min ti nung thei, a duh chuan min ti hausa thei, a duh chuan rethei tak pawn min siam thei a, hrehawm tak pawn min dah thei a, nuamsa tak pawn min dah thei a ni. Heng zawng zawng ka ngaihtuah hian Zaina hian Lal Isua Krista pan mai hi kan tih tur niin ka hria a. Zaina han dam lo te hei tunah pawh zai lai te an awm a, mita lungtawm darkar khat lai an zai tawh tih a ni a. Chung te a ni a, Zaina hian kan la van nei em em mai a, Zaina thleng Pathian khawina leh Pathian ropuina te kan chang thei hi lawmawm ka ti a. Tin Zaina han Bible chang pakhat chauh hi ka lo thlur bing dawn lo va, discuss ang deuh kha kan nei ang a. Zanchin Zohana Zohana bungruk chang sawmrukah chuan ti hian an ti a, chuti chuan zirtir zirtirte a then tam takin chu chu an hriatin hei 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 hi thu thu Hei hi thu thukhirh tak a ni, tunge dawngsawng thei ang an ti a. Chutichuan chumi ni thuah chuan a zirtirte an phun nawi an phun nawi tih Isuan a Isuain a rilruin a hria a, an hnenah, Heng thu hian in thin in thinlung he thu hian he thu hian a tilung lo a tilung ni lo che u elaw? Mihring fapa hi mana a awm awm mihring fapa hi Mihring fapa hi hmanah a awmna ngaia a la a awmna ngaia a la lawn a la lawn chhoh lova in hmuh in a la lawn chhoh lova in hmuh chuan engtin nge in tih ang le tih leh ang le? Tinungtu chu thlarau a ni a, tisa chu engmah engmah a tlak a tlak tlai lo a ti. Kan taksa hi kan thih hnuah phei chuan a tlak tlai loh zia hi a lang chiang hlein ka hria a. Chutih rual chuan he taksa tlak tlai lo tak hi tlak tlai takin a siam thei a ni. Drugs tih nan te, zu in nan te mai mai chuan a hman tlak loh kan ti maithei a hman tlak na lai awm a. Chutah tak chuan chu chu tisa hman tlak loh na lai tak a ni. Drugs a tih khan a taksa kha a ti bawlhhlawh a, a ti thianghlim lova, Pathian a cheng thei lova. Tih thianghlim leh tih dam phar ai pawh khan kan lo thianghlim lo zawk a ni tur. Kan Mizoram chu a langah chuan hei Mizo kan ni a, Mizo kan ni, Kristian kan ni kan ti a. Amar chu kan thinlung erawh hi chu a phar leh tlat si a, kan thinlung hian Pathian lam hi kan hawi tak tak lo a. Keimahni duh dan leh keimahni tha tih dan hian Kan kai hruai ni mai hian ka hre thin a. Hei zain te pawh inkhawm te pawh kan han sawm a, kan han au a, chhanna awka chu pakhat mah kan dawng lem lo a. Amah chu dawng lem lo mah ila, Lalpa ka biakna leh Lalpa chivei ka bukna hi min sawi nghing awm lo em mai, keimah chauh pawn ka ti dawn tho tho a ni tih kha ka thinlungah khan a lang lian em em a ni. Tin, Pathian chivei kan buknaah hian He phar nu hian bawkkhupin a ti kher a na. Bawkkhup tih hi inngaithlawm tih tawngkam a ni a. Thingthia tawngtai te a tha em em mai a, mahni tin mahni fian rial neih te pawh a tha em em mai a ni. Chutah chuan kan sual mi kan han pung khawm a, kan han sawi ngam loh te pawh kha mahni kan awm khan chuan kan han phawrh ngam a, kan han sawi ngam ta zel a. Heng te fianrial tawngtai a thatna em em na lai chu a niin ka hria a. Zainah pawh hian Lalisua kan en chuan kan natna zawng zawng min phursak a, Kalvir tlangah khan min tidam tawh a, kan tan nunna kha a hlan tawh a, Kraws lu takah khan tihdamin kan awm tawh a, chhandam kan ni tawh a. Mar chu chu a chhandamna chu kan vawng lo thin a, a pawi em em mai a, kan thlauhthla leh thin a ni. Luka. Luka bunga chang 12 khan chu phar tih dam chanchin kha a ni a. Tin, hetah hian han en leh ila chanchin tha Luka ziak bung li chang 42 a tin a inti leh a. Tin, khawvar veleh a chhuak a, thlaler hmunah a kal a. Tin, mipuite chuan an Mipuite chuan an zawng a, a hnenah an lo kal a. Anmahni a anmahni a kalsan loh na an an a kal anmahni a kalsan loh nan an chelh chelh an tum a. Nimahsela ani chuan an hnenah, Khaw dangah te pawh Pathian ram chanchin tha ka hril tur ka hril tur a ni. Chumi avang chuan tirh ka ni si a, a ti a. Tichuan Galili ram inkhawm inah te thu a hrilh a, a ti. Mipui te khan Isua kha chelh kha an duh a ni, a tihdam kha kha an tlalel a ni. Khang mipui te pawh kha an phakar ve hi ka ti a. Lal Isua thuawi khan tum lo a tihdamna leh a thil mak tih ngawt mai kha hmuh kha an duh ve a ni Juda ho pawh khan. A tidam a, an phar te a tidam a, an fa te an natna te, mithi te kai tho a, zeng te kein a kal tir a, an lawm a, Lazara a kai tho a, an lawm em em a, mahse an lawm chhung kha a rei loh a hnuh khan a tihdam Isua chelh tum tu te khan kheng bet rawh an ti leh a ni. Chuvang chuan Zainen keini pawh Lal Isua tihdamna chang tawh tiu te pawh kan ni ang. Lal Isua ropuina hmu tawhtu leh dawngsawng tawhtute pawh kan ni ang. Chutah tak chuan ni kan inbuatsaih a, Pathian hi kan chelh din hram hram a, Pathian ram chanchin tha te pawh hi kan hrilh hram hram hi a pawimawh hlein ka hria, a ngai hlein ka hria a ni. Zain hian Bible dang dang hi kan lo kuat chhuak dawn a, ka ti ang khan hei chi hrang hrang discard nia veinzan chu Eng thawl takin tumah tibuaitu pawh nei lovin hun kan hmang dawn a ni a, nuam hlein ka hria a, inpawh takin kan zir tlang zel ang a. Tin, Luka Bungli chang 31 ah ti hian a inti leh a, Tin, tin Galili ram khaw pakhat Kepera khua khua ah chuan a zuk kal ta a, tin chawlhni ah mite a zirtir a, tin thunei thuneihna thunei taka a sawi avangin a Avangin a thu zirtir chu mak an ti hle a. Tin, inkhawmninah te chuan ramhuai bawlhhlawh thlarau pai mi pakhat a lo awm a. Ani chu aw ring takin, aw ring takin, aw ring takin, aw ring, aw ring takin a, aw ring takin a, Nazareth Isu, keini leh nangni enge kan in zawmna awm ni? Min ti rural turin i lo kal em ni? Nang ka hria che, Pathian mi thianghlim i ni e, tiin a au chhuak a. Tin, Isuan hau a ngawi la, a chhung a ta lo chhuak rawh, a ti a. Hei Isu hi thu a nei rem rem hle mai a, powerful em em mai a, kan hmang tangkai lo mai mai zawk a. Ramhuai bawlhhlawh te pawn nang mi thianghlim min ti boral turin i lo kal em ni? Nang ka hria che, Pathian mi thianghlim i ni e, tiin a au chhuak a. He Pathian, Pathian mi thianghlim kan tana nunna hlantu ramhuai te pawhin a at hlauh em em. A natna ten reng te pawhin an hlauh a thuan awih a, an natna kha mihring natna hmanga an zem buai pawh chhuah tir thei thu nei em em Isua kan nei a. Chuvang chuan kei chu zam tur leh beidawng tur ni hian ka inhre lo a ni. Vawiinah pawh ultrasound kan en a, ka kal lampang te kan check a, tha vek a, ka chungchang te tlem kan sawiin ka harsa a, ka mang ang em em a. Damdawiinah min enkawl a, kan doctor leh kan ten nurse te min khawngaih em em a, min lei nat a. Ka phing zei nga an zei tawh a, an zei tawh a, tunah ka phingah bawk lungte a awm leh a, chutiang chu nia lo se Lalpan hei pawh hi zan inah pawh he lungte hi min lak bo sak thei a, min lak kian sak thei a ni. Ramhuai bawlhhlawh te meuh pawh an au a, an hlau nih chuan he lungte hian engvangin nge Lalpa thu chu a awi lo ang a, Lalpa thu chu a hnial kalh te lu lang le tih hi ka rilru a lang lian em em a. Zan inah hian kan thlen chin te hi Kan hmuh chin te, kan hriat chin te a tawi em em mai a. Bible an la Isua tihdamna chanchin a tlem azawng kan hria ni mai a, ziah sen an lo a tam em em mai an tia chhui mi leh zir mi te chuan an han en nah chuan. Chuvang chuan zaina hian ramhuai bawlhhlawh te an chhuak a, phar khawih thiang lo a phar mipui zingah pawh awm thei tawh lo hetah dai pawna in an sak te pawn damna an chang a nih chuan nang leh kei pawh hian Pathian khawihna leh Pathian malsawmna damna hi kan chang thei a ni tih a chiang hlein ka hria a. Tin, hei kan hospital ah hian tawngtai standing subject hi ka nei ve thin, kan dam lo kan awmpui te mai piah lamah hianin kan thawktute tanah te hian ka tawngtai ve fo thin a ni. Zainah ngei pawh hian chung tawngtai subject hmachhawp tam tak ka nei a, hei kan hospital thawk ngei ngei Pathian tana inpe em em rawngbawla awm mek te, cancer natna tlak buak te leh ICU ah tuna awm mek kan thawktute pawh an awm a ni. Hengah te pawh hian min lo tawngtai pui ka kei pawh ka chak lo hei ka dam lo ka lo kal hma lawk khan a chhawkna ka ei a chung chuan hun hi ka lo hmang hram hram a ni a chuvang chuan tih dama kan awm theihna tun leh kan natna te tih dama kan awm a leh kan chhungkaw nan te kan ram natna te pawh a niang a kan mimal natna te pawh kan nu leh kan pa nen kan harsatna kan natna kan inkar inrem lohna te pawh a awm ang a ni awm ang chung zawng zawngah pawh chuan bawk khawpin Pathian hma chibei kan buk a Lalpa khawngaih takin min la kian sak la. Lalpa ka phur i tih a rit em mai, keimah chuan ka phur zo ngang lova khawngaih takin min phur zawk la. I nghawngkawl chu min bah tir la, i ram leh a felna chanchin tha chu min hriat tir la, nangmah zawng thiam thei tun Lalpa min pui la, Lalpa i aw min hriat tir rawh ti a kan tawngtai fo te pawh i a ngai hlein ka hria a, Zainah hian Pathian lam kan zawn loh a, keimahni inah kan intihfin la tut ka vang te, Kan intih changkang lutuk avang te leh kan in dah eng emaw lutuk avang tein Pathian ram te hi kan chang lung a, Pathian khaw in te kan dawng lung tih te a hlawm em em in ka hria zainah hian he phar tih dam nu a inngaitlawm tak ang hian inngaitlawm taka kan tawngtai Pathian kan zawn hi ngaiin ka hria a. Zet pawh hei ka sawi duh chu kan ram hruaitu te an tawngtai a, sai ip puan sinin kan CM meuh pawh kha a tawngtai a, kha ropui ka ti em em a, ka tluk lo hle niin ka hria a, Zainah pawh hian chung chu thlah dah mai lovin keini a mipui lam pang te leh ka YouTube channel lo thlirtu te pawh hian thinlung siin tawngtai ila Pathian hi beisei ve ila tih kha kan insawmna a ni a, kan insawmna hi khawngaih takin rimtuih min pawmsak ula, min tawngtai ula tih dam hi kan mamawh hle a. Kan ram hi a dam lo tak zet a, kan chhungkua kohhran dam lo va, dam lo te hospital han kal la, tawngtai pui ngai dam lo tam tak an awm a, hliam tuar tam tak an awm a, khawngaih ngai tam tak, sum leh pai nei lo tam tak te, mi rethei tak tak te an awm a, kan kat nuk a ni. Heng te hian chhan chhuaktu kan ngai em em a, puitu kan ngai a, min puitu an awm si lo. Chuvang chuan tawngtaina talin kan ram, kan chhungkua mimal kohhran te, kan thenawm te, keimahni kan kohhranpui te, kan missionary te hre rengin tawngtaina inthawi nung leh thianghlim hi kan zavaia kan ram leh kan hnam a lo dan tlan theihna turin Zainan sermon em em pawn loin infuihna angin han sawi a ni a. Chuvang chuan phar tih damina Bawkkhupa Lalpa chibei a buk ei duh chuan min ti dam, min ti thianghlim thei e, heti ang hian Lalpa i duh chuan min ti dam thei, min ti thianghlim thei tiin rilru pu in Pathian chibei bukin tawngtai in hun i hmang zel ang u tiin kan insawm e. Pathianin kan thusawi leh kan Bible chang chhiar te mal min sawmsak rawh se, kan tawngtai lawk ang e. Lalpa i thu kan tih rik tak te, kan puan chhuah tak tawi te te neng rimtuin pawmsak a mal min sawmsak turin khawngaih taka min tih nun sak leh tuna malsawmna rawn dil e. Khang i thu kan puan chhuah tak kan tih rik tawi te te nangin rimtuin min pawmsak a mal min sawmsak turin i Fapa Jesuh Krista hming kan rawn dil e. Amen.